The Adventure of Mister Black Wolf, Raymond-a hnuchhuina kan chhiar chhunzawm chho zel dawn a ni. Tun tumah chuan autobiography, mahni chanchin sawina ang chi, first person ang khan kan chhiar chho tawh dawn a ni. The Adventure of Mister Black Wolf, Bungkhatna. Black Wolf maw? A hmel ngainat awm loh zet chu pho langin thutthlengah chuan a thu awn du a. A mitmeng thim ruih chu nula te ngainat zawng tak a ni teh che ka niang chu. Nula te zingah a lar pherh er a. Ka tan chuan Mister Black Wolf ni loin ka pu leh ka thian a ni ber zawk e. Vawi tam tak na harsa tak thawkin kan lo inzui tawh a. Nu pakhat a pasal that a, a ro zawng zawng nei a, bialpa dang nei leh ta a chhuinaah phei chuan a bialpa lemah a chang a ni awm e. Ka va han tel ve chak rua em. Mahse khang kha chu kan intawn hma thil a ni a, awih pawh ka awih sak lem lo e a. Ka hmu ve miau lo a, dawt a sawi phei chu ka hre hlei lo a. Sawpui, a lo kal hnaih hrut hrut pek saw. Ka thil ziah lai chu ka khup vat a, Raymond-a chuan, Vana, eng i ziah a? a rawn ti a. Ka hrilh nguar ang chu. Engmah, tiin ka lo chhang bul hmuk a. Nui vur vur chung hian, Ni e, ka chanchin chu ziak zel teh. Tu leh fate kan la nei ve mai thei a, chungte chhiarah. Chuan nuihzathlak lamah Burma nulai zen dan kha ziak ve rawh aw, a rawn ti a. Hrep tak chuan he mihring phiang sen hian engkim a hre vek emaw ni le? Burma nula ka zen thu te chu ka va han ziak awm hlei lo e aw. A hnuchhuina pui turin kha Burma nula bialpa kha tih thinrim kan tum a, hmanruah min hmang duh si a. Burma nula room ah chuan zanreiah min luh ruk tir a, a bialpa lemah changin ka va mu ve than a. Mahse, vanduai thlak takin khami zan khan a nu leh pa te an awm lo avangin a nu leh pa te khumah a naute mutpui turin a lo insawn daih chu niin a nau mipa zawk chu khumah a lo mu si a. Lu lam leh mawng lam hre lo leka min sawisak hnuin thi lo ruangin ka tlan chhuak thei hram a ni. Fiamthu thawhna atana min an hmang chu ka lawm chiah lo tih chu hmu ve reng a. Mahse, a ngai pawimawh lo hle ni tih lehlam hawia a sikret a fawh khuk hluah hluah dan atang chuan ka hre thei mai a. A tukhumah chuan busum ti khawpa han chum buk lawp ka chak zek zek a. Mahse, han ti ngawt ila, ka ngam dawn lo tih ka hriat chian em avang chuan ka insum hram hram a. A ngawi vung vung a, Inleng kan nei dawn e, a ti bung nghut a. Ka beng chu ka han chhi ve ngial a. I beng chhe ri a nih chu, ka ti ve hlak a. Ngai pawimawh lo tih hriat zet hian, Umm, hmeichhia nih chu. E, a kal dan chu le, a va thau awm ve aw. A nih loh vek pawn na nei nih dawn chu. Tunlai hmeichhe pheikhawk pan ho hi a thawm a ring riau asin, a ti leh mai a. I ngaihtuahna sawi ni rak kual mai mai, ka tih lai chuan kawngkhar pawn lama kal ri khap khap ri chu ka hre zui a. Kawngkhar chu rawn kik karh karh a, ka thiana chuan min biak nana hman ngai reng reng loh tawngkam dam thlup hian, Lo lut rawh, a ti dam duai a. A sawi ang tak tak chuan nuthau lampang hian hmeichhe chapal pan thlir thler A hnuai erawh chu chang ve phian si, savun zai thler ni awm tak inphan chial mai chu rawn bun tak tak a. Ka thiana lah chuan min deu sawh hmel takin min rawn melh a, a mit ko a tih san zeuh chu min elhsenna hmanrua tak a ni. Mi chim awm lian hi chu aw. Zing dar kua a rik dawn mek lai chuan ka mumang rama nula nalh tak ka kuah mek chu thawk leh khatah a bo daih a. Ka phone ri dur dur chuan min ti harh pek a nih chu. Tunge ni aw? Tunang zing kar kara mi rawn be duh chu tiin ka han la kang a. Black Wolf tih lo inziak ka hmuh chuan tha tho lo zetin ka la a. Lo insiam la ka rawn lam ang che tih pahin a phone chu dah zui nghal a. Sawisel vakin awmzia nei lo tih ka hriat avangin muang changin ka tho a. Chaw ka ei kham zet zawt tihah chuan kan kawta bike rawn tlan lut mek thawm chu midang an ni lo tih ka hre mai a. Ka jacket hman thiam chu vawt vak lo mah se ka beng fai thuak thuak a, ka inthawlh zawh chuan pawn lamah chuan ka chhuak nghal a. Raymond a lo luh tum mek nen chuan kawngka ah chuan kan intawk chiah a. I lo hman tawh maw? Dar sawm leh chanve ah Civil Hospital kan thlen a ngai si a, kal nghal mai ang aw? Tih pahin bike lam pan chuan kan inzui phei a. Reilote ah Civil Hospital kawtah chuan kan ding fel der tawh a. Rei lo te a ni ang, tah khan lo mai rawh aw, tih pahin Raymond-a chuan min kalsan zui nghal a. A sawi ang tak tak chuan minute sawm vel hnuah chuan a lo let leh a. Tunah chuan lusun chhungte hnem turin i thawk chhuak ve ang hmiang. Nula pawn tam ang, tiin a nui suk a. Pi Thiangi te in lam pan chuan kan tlan chhuak ta nghal a. Traffic jam kara kan tawlh kual fe hnu chuan Pi Thiangi te in chu kan thleng ta a. Muangfan raiin khuang a ri dalh dalh a. In lianpui kawt zawlah chuan nula tlangval tlawm ngai te chuan lo che sung sung hlawm a. Raymond-a chuan ka beng bul setah rawn kunin, Ruang i han kil ve ang aw, a rawn ti a. A thlak lutuk. Hmelhriat leh chhungkhat laina pawh ni hlei loin ruang han kil te chu tia hnial ka tum lai chuan kawngkhar pui lam pan chuan a lo kal daih tawh a. Lungawi lo zet chuan ka zui ta zawk a. Inchhungah chuan mi an lo tlim hmur a, ka zam chhe der chu ni mai e. Hmanhmawh takin Raymond-a chu um phak tumin ka kal chak sawt a. Kalkawng sira pa pakhat lo thu keah chuan ka pal khut a, ka pe tek nawk a. Raymond-a chuan min lo dawm hman lo se chu ka mual pho thui teh ang chu. Ruang chu polythene bag lian puiin an tuam tlat a, a hma ang em kha chuan a rim pawh na tawh lo. Kuang hnaih lama thutna awlah chuan kan han thu ve a, Pi Thiangi chu tap hawm hawm reng a, a bulah chuan a fapa pawh a thu ve a. Rinkimi then leh rual te pawh kuang bulah chuan an thu thap hlawm a. Kuang lu lamah chuan tlangval hleitling zet zawt, a lu tuam bur leh a kut bandage a tuam bur mai awrh chu a thu bawk a. Raymond-a chuan chu pa chu a en ngun hle a ni tih a mitmeng atang chuan ka hre thei a. Darsawm pakhat a rik rual chuan Pastor chuan vuina hun a han hmang tan a. Ruang chu phum hmanhmawh a ngaihtuah vang pawh a ni ang. Vui hun an tan hma na chhan tiin ka ngaihtuah kual vel mai mai a. Vuina hun tih tawpna atana an hla sak lah chu ka thiam mumal loh avangin ka ding kun reng a. Engmah hlawkna awm loin chu hmunah chuan kan awm mai mai niin ka hria a. Ka lawm lo ru hle nghe nghe. A hmaia thlan huh hluam hruk fai mial mial pah chuan chu nu chuan, Raymond Lalthazuala chu tu zawk nge nia? a ti teh tawng a. Chu nu thau pui mai chuan mi rawn melh kal rulh rulh a. Raymond-a chuan, Keimah hi ka ni e, ka pi. Enge ni ta a? A lo ti dam thluam a. Ka pi, insum hram hram rawh aw. Thil ka hre chiang duh a ka zawt mai mai che nia. Huanah i fanu chu kal a, a bo ta tihna ni maw? A han ti zui a. Aw, a bialpa nen an kal a. A bialpa chu rinhlelh awm hle a nih chu. Ni lo, tlangval fel tak a ni. Keini lam leh anni lam pawh kan inhre vek a, thla leh mai khian innei turin kan ruahman nghe nghe sin. A bialpa chuan a ni ang maw chanchin rawn hrilh che u? Raymond-a chuan a lo ti leh a. Aw, ti ila, ni thum lai engmah chanchin min rawn hrilh lo avangin Thara chhungte lam zawkin min rawn phone a. Kei phei chuan ngaihthat lohna pawh ka nei lo a, phone hmanga biak pawh theih an nih lo leh zel avang chuan ka ngaih tha lo ve chauh a. Anmahni lam turin mi kan zuk tir a, Thara chauh chu thlam chhuatah chuan a lo let reng a, a ban ruh a tliak nghe nghe a, tiin chu nu chuan a chhang a. Rinkimi bialpa chu Thara a ni maw? Han sawi zel teh khai. Aw ni e, Lalthar zela a nia. Chuan Mami chu chin hriat loin a bo ta a, nimin nileng khan kan zawng tawh a. Mahse, engmah chanchin hriat tur a awm si lo. A thusawi zawnga a mittui chu a rawmawl ken chuan a hru fai a. Beiseina sang tak a nei a ni tih hriat tak chuan ka thianpa chu en ran a. Raymond-a chuan, Ka pi, Theih tawp kan chhuah dawn alawm. Engpawh ni se Rinkima leh Thara chu innei mai tur i ti em ni kha? a han ti leh a. Aw, an dinhmunah inneih mai kha tha zawkin kan hria a, a lo ti a. An dinhmunah i han tih lai tak chu enge maw awmzia le? Raymond-a chuan a ti leh khauh a. Pi Thiangi hmelah chuan a duh aia thu i sawi a ni tih a hriat theih a. Ban chalh hian, A, englo a nia, sawi pawh an nuam lem lo. Mahse Mami kha a rai a, a ti ta a. A nih tak chu mawle. A nih leh Thara nen chuan an inzui rei viau tawh em? An mimal chanchin chu ka hriatpui vak lo a, lungawi hmel vak lo hian Pi Thiangi chuan a ti a. Ka pi, kan hna tur atan hian a pawimawh dawn a. An inngaizawng tih hi engtik velah nge hriat le? Thla hnih kal ta mai kha a la ni. Aw, a ni maw? An inkawp rem hle a nih dawn chu. Kan theih tawp kan chhuah dawn nia. Naktukah inhuan velah chuan min kalpui theiin awm ang em? Raymond-a chuan a ti zui a. Aw, awm ang. Chu Peter thusawi a bengkhawn dan atang chuan loh theih loin hnakhirh khan takah min hruai lut leh ngei dawn a ni tih ka hre mai a. Ngaihthlak pawh ka ngaithla zui peih tawh lo. Ka earphone chu ka la a, ka hla ngainat zawng tak Zopa lunglen kai chhuaktu Lungtileng chuang ngaih rimtui tih hla Lalthansanga sak chu ka ngaihthlak san daih a. Ka bula Raymond a lo kal phei lai pawh chu uk sak duh miah loin dawhkan bawh chung chuan ka hla ngaihthlak lai chu ka zaipui rut rut a. Ka hla ngaihthlak lai tawp chat avang chuan ka hawi chhuak a. Raymond-a chuan ka phone keng reng chung chuan lehlam hawi chungin a mak hle mai a lo ti ngawt pek a. Awle. Khami chin kha bung khatna in a huam chu ni mai a, amaherawh chu ngaithlatuten in kham lo thinin in zawm em mai a, bonus atan in chhiar chho leh rih mawlh mawlh mai teh ang. Raymond-a'n chutianga rawn tih chuan Eng chu maw? Lungawi lo takin ka ti bung nghat a. Ka thusawi chu ngai pawimawh lo tih hriat zet hian pawn lam en chung chuan a ding ngawi leh veng veng a. Ka thin ter tek chuan a tuar ta lo. Nang hi nih hi mak chu. Vai tawng thiam tir an sawi ang mai. Tlem te chhum bung zet awmze nei si lo hian i sawi ve ziah a. Ka tih pawh chu ngai pawimawh awm pawh chuan a lang chuang lo a. Thla hnih lek in inngaizawng a, han rai nghal chu a ti leh bo a. Thla khat lekah pawh rai thei lo awm. Engei buaina chu nula han beisei ve eih tu che chu nei lai hrethiam ve tur ka han ti lui deuh sak a. Chutiang ang chu ni hauh lo tih ka hre reng na a, han chhaih thinrim a, a thu khuh der derna puan chu pawh hlim sak ka tum ta zawk chu nia. Fim kara min en chung chuan i sawi dik khawp mai. Mahse, hmeichhe rai hi ngun taka chik pawn thla khat atanga thla thum, thla li dawn chu tuma hriat hauh loin a inthup thei sin, a rawn ti chhuak a. Chu chu engvangin ngei sawi a? tiin kan zawt lui leh sak a. A sikret chu fawp kawk a. Ngun taka han chhut chian leh Peter-in a sawi dan atang kha chuan kawng dang a kawk thei loin ka hria. Nula bo ta nu leh pa te hian strict hauh lo tih hriat thei a. An fanu rai tin hriat hnuah pawh bialpa nen an len chhuah. Len chhuah mai pawh a ni lo, riah dun an la phal tlat zel a, a han ti a. A nih leh engtiang a hmalak ngei tum? ka lo ti a. Naktuk dar sawm vela chhuak turin lo inpe ang che. Raymond-a chuan a ti a, He mihring tak hi chu a chhiah hlawh emaw min tih ni ber hian ka hria. Mahse, ani hi ka thian kawp tawh zawng zawnga ka thian duh ber a ni ang tlat lawi a. A chhan pawh ka mize chim awm tak tak te min hriat thiam sak zel thin vang a ni mahna. A tuk khua lo var a, ka sakawr pa hman thiam scooter hlui lam tawh select tu ngei mai chu fai takin ka hru a. A part hrang hrang inremkhawm ten an zir tawh loh em avangin a lan nalh phah lutuk hran hlei lo a. Ka bula CBR bike dum rawn ding ri dat chuan min sut deuh em avang chuan ka che thawt a. Thih chu i la hlau ve hle mai maw? I hman tawh em? Tih pah chuan Raymond-a chuan a sunglass bun chu hlip a. Hman lo, ka ti bul hmak a. Hei dar sawm a rik dawn tawh hi. Dar eng zah pawh riang hmiang eng nge pawi? I nula hnuchhui tur a tlanbo hman lo ang. Tlanbo ta pawh ni se Raipur leh nghal a thleng thui vak hman lo ang ka tih chu ngai pawimawh lo zet hian minute nga hun i nei e, insiam vat rawh a ti leh mai a. Luhlul hmel zetin bike ah chuan a thu ngawi ran a. Inchhungah chuan hmanhmawh loh hmel takin ka lut na a, ka insiam hmanhmawh dan atang chuan kan hna tur chu ka phur ve hle tho a ni tih a hre ve ngei ang. Minute nga pawh tling loah chuan Pi Thianghlimite in lam chu kan pan ta a. Pi Thianghlimite in kawtah chuan kan inzui lut a, Lo lut ve lo mai rawh, i che muang thin sia, tih pahin Raymond-a chu kawngkhar lam pan chuan a kal a. Inchhungah reilo te a lut zawk a, reilo te ah Pi Thiangi leh tlangval sanghet let tlawt nen chuan an rawn inzui chhuak nghal a. Kei teh thlawt ai chuan a rawn che rang deuh tih chu ka hrethiam mai a. A, eng dang vang a ni lo a, he mihring hei zawng phungthlukna tawngkam mawi pawh zuk hmang lem loin ka lang ul e. Te kha zuk ti leh ngawt pek aniang chu mawle. Kei zawng ni ila mawi hnai leh hawihhawm takin ka zuk che pek ang chu. Hawn ri tuarah chuan ka phu zawk a. Raymond-a chu bike-ah chuang felin tlan chhuak mai turin a lo inpeih at tawh a. Ka thil suang tuah kual vel avang chuan scooter khalhna bawh chuan biang dawm meuhin ka lo thu veng veng chu niin. Model biang puar, i kal ve dawn lo em ni? tiin Raymond-a chuan min lo nuih sawng a. Chhang peih lem loin ka scooter chu ka khik nghal pawp a. Mahse, thuk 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 tih bak chu thawm a chhuah thei ta hauh lo mai a. Rah chet chin bak chu amah a han chet zui reng reng a tum lo. Model scooter chhia, lo kal rawh. Ka bike tlawm te ah hian lo chuang ve ta che. A han ti chu hnap khir leng chuai khawp a han ben tei ka chak a. Mahse, ka tih loh ka tana tha zawk a ni tih ka hriat chian em avangin ka insum ta zawk a. Raymond-a chuan thutak deuh zawk tak hian, Haw hunah kan siam tir dawn nia, a ti leh mai a. He mihring ka ngainatna chhan ber pawh hei hi a ni. Ka manganna zawng zawng chhem kiang thin tu malsawmna thli a ni tlat thin hi a ni. Tawngkam chim awm tak tak ka chhak chhuah khum thin te hian a rilru a ti danglam ve hek lo a, thiante tana engkim pawh chan ngam a ni zawkin ka hria. Raymond-a nen kan intawn dan ka han thai lang ve hrim hrim teh ang. Khami zan khan engvang nge mawni teh reng ni? Ka sakawr pa ka duat em em ka scooter kha a nuar leh tlat a. Venglai biak in chung chhip zum sang ut mai zawnah sawn a ding tlat pek a. Duh beri te rim haw tlai ka ni bawk nen Zan rei lam a ni tawh si. Motor tlan lah chu vang pharh mai a. Thakthing tlang thleng rawk mai ke a han kal chu ka check in a ngeih lo nasa mai si a. Rinna chak lo lai tak a ni bawk nen, rilru tawngtaina han neih pawh duh aiin a ring mah mah ka ti ve tum hrang si. Beidawng takin ka kut sa lo hawi vak vak ringawt a. Chutih lai chuan ani hi rawn tlanin mi tam takin an hmuh loh tur ka hmel amang an awm chu a hmu aniang chu. Kan hawnna lam tur lo in ang bawk nen min phur haw ta a, tichuan tun hun hi kan thleng ta a ni. Tlawngphai kuam kan tlan lut tan tawh a ni tih hriat takin kawng chu a zal tial tial a, khua lum tial tial bawk a. Tlawnglui thlen hma kawi hnih khat vel chu lo awm ang tihah chuan kawng chu lo peng a. Chu kawng peng chu zawhin kilometer khat vel kan tlan hnu chuan kan hma Santro kar hlui lam tlan chu a ding khu luai a. Kawng laih thar vung sen luai khu chuan inthlahrunna nei hauh loin min tuam nghal mup mup a. Bike atanga chhukin kan hma lawka ding Pithiangi enna lam chu ka han en ve a. Kawng chhak lama thlam awm chu ka hmu nghal a. Thlam ti ila, keini in ve ngawt ai chuan a tha zawk fe a ni tih ka hre mai. A ban te chu RCC vek a ni a. A bang tile te chu uluk taka rawng hnawih vek an ni bawk a. Thlam a nihna ai chuan intihhlimna hmun ni awm zawk mah hian a lang. Thlam lam pan chuan kan inzui chho ta a, kal pah chuan Raymond-a chuan, Ka pi, Rinkimi te bo hnu hian he thlama zu kal hi in tam tawh em? Ka hma kal Pi Thiangi chuan hah vanga thaw kawih kawih chung hian, Tam lo e, hei mama hi zu kal a, a bak chu tuman la kal lo. Keilah pek chuan, Ka pi nga tinge police in hrilh mai lo a? tiin Pi Thiangi chu ka han zawt a. Tlangval, tha zawk nia kan hriat kan ti a nih hi, a ti deuh hmuk a. Thlam kawt kan thleng a, Raymond-a chuan Pi Thiangi hnenah chuan, Kei leh ka thianpai kan lut hmasa phawt ang, a ti ta tlat a. Pi Thiangi chuan a ngaihna hriat loh hmel hle a. Mahse, Raymond-an a sawi ang chuan an nufa chuan pawnah an lo ding ve mai bawk a. Thlam kawngkhar kalhna kan hawn hnu chuan Raymond-a chezia chu ngun takin ka en reng a. Ar khual lawi tha duh lo an sawi ang mai hi a ni. Kawngkhar atang chuan uluk em em hian chhung lam chu han bih a. Muang ban chat hian a han pen lut a. Thlam chhung chu a pawn lam atanga lan dan ai mah chuan a lo nuam zawk a. In ang chiah in sitting room leh bedroom ni awm tak te chu awm hrang ve thliah a. Engkim mai chu uluk takin Raymond-a chuan a enkim vek ni hian a lang a. Thutthleng a ka han thu ringawt pawh chu a hnuchhui lai tibuaitu ka nih a hlau emawni tih tur khawpin min melh thip ram a. Engah mah ngai duh chuang loin ka thu lui ve tlat tho a. Bedroom chhungah chuan rei fe va awm hnu chuan a rawn chhuak leh a, beidawn hmel tak hian engmah a awm lo a rawn ti chhuak a. Engmah awm lo tak tak chu ni lo a, a duhzawng leh thil zawn engmah hmu lo a ni tih ka hriatthiam pui mai a. Inchhung atang chuan Pi Thiangi te nufa chu han ko a, an rawn luh hnu pawh chuan engmah sawi zui lem loin Raymond-a chuan tukverh lam chu hawisan veng veng a. Thlam thlang lamah chuan thutna tur ni awm tak rem fe a thing in dawh rawng hnawih tha thlap chu ka thutna ka sawn pah chuan ka zuk hmu vuai a. Raymond-a pawn lama chhuah lai pawh chuan chumi lam chu pan dawn a ni ang tih ka ring thla ve ngawt a, ka ring sual hran lo e. Mahse, enge zuk hmuh tih phei zawng ka hriatpui lem lo. Minute 20 vel hnuah chuan a lo chho leh mai a. Pi Thiangi te nufa lam chu hawiin, Pi Thiang, khu huan mawnga kawng khu in laih tir a ni maw? a rawn ti leh daih a. Pi Thiangi chuan, Nia, Matei bo hma kar hnih vel khan kan JCB hnathawk an chawl laklawh bawk a, kan laih tir a nih khu. Mahse, Hei Matei te han lo heti leh si a, kan thawh zawm tir ta rih lo. Operator ber lah a lo dam lo zui bawk nen, chahbi pawh khalai thingremah khan a awm nghe nghe ang, a tih zawm zat a. Raymond-a chuan min rawn en ralh pah chuan, Pu Model, thingpui te lo lum sak la, heng lai vel hi kan bel chiang ange, tih pahin ka chhan ve hma chuan a chhuak zui nghal a. Darkar chanve dawn lai a zuk thang a. Ka thingpui lum kan in mek lai chuan motor rawn tlan ri ham ham ri chu ka hre ta a. Kan awmna lam panin a rawn tlan niin ka hre nghe nghe a. Motor thawm ri ham ham karah chuan Raymond-a'n mi rawn auh thawm chu ka hre ta a. Pi Thiangi te nufa nen chuan Raymond-a mi rawn auhna lam pan chuan kan chhuk a. Kawng ko hniam lai zawn atang chuan Raymond-a din mekna lam pan chuan ka zuang thla a. Ka hnunga lo kal te chu engtiangin nge an rawn chhuk thlak ve ang tih pawh ngaihtuah zui lem lo chuan Raymond-a thlir mek lam chu ka en thla ve nghal a. Kawng thlang lama JCB hai khuar hnu ni awm tak leivung thar lo chhuak leh leivung hlui deuh inpawlh nul chu ka hmu ve nghal a. Motor ri nia ka hriat kha ka hre sual lo a ni tih motor rawn thleng mek ka hmuh chuan ka hre nghal mai a. Police lo chhuak mek te chuan enge an rawn tih ve dawn chu ka hre chiah lo na a. Raymond-a chuan a ko a nih ka ring nghal ngawt a. Ka ring sual hran lo a ni tih kan lam pana an rawn kal zel avang chuan ka hre mai a. Chutih lai chuan Pi Thiangi te nufa pawh a ngaihna hriat loh hmel zetin an rawn thleng thla ve chiah a. Enge ni thil awmzia Police te hi Pi Thiangi chuan a rawn ti nghal a. Raymond-a chuan, Ka pi, ka ko an nih hi. Chuan vanduai thlak takin Rinkimi chu nung damin kan hmuh ka ring tawh lo, a ti tlang nghal a. Enga? Enge thil awmzia? Ni e, ka pi, tih pah chuan Pi Thiangi kutah chuan a kai a. Leivung pawng thar mai kan lo en mek lam chu kawkin, Tah khuan i fanu chu thatin an phum a ni. A tih lai chuan Pi Thiangi chu tlu hnawk a, a tap nghal hawm hawm a. Khati chin kha ni phawt se la. Tichuan hei hemi hma hian keimahni zai live band, nikuma Prayson live band intihsiak second round a kan zai kha ka rawn dah ve a. Ka naute thiam tak tak Sunday School lamah pawh kan zirlai te ni thin, rual te nena kan perform hona ka rawn dah a ni. Khawngaihin min lo view sak theuh dawn nia.